Umm tunah hian ka pangura te railing tur kan welding mek a tukverh bar hlui karah kan englo a min zep a tlaiah hian kan vuah kai dawn a ni ni hnih chhung vel ni hnih ni thum vel a rel hi kan buaipui a in an nei tha dawn khawp mai tual cheng. Khua pawh a tih mawi phah leh khawp mai. Umm ka han tung deuh thuak thuak a ti hian in design a nalh bawk a railing pawh simple tak si nalh rei tur chi in thiam ang tawkin kan han ti ve a milo duhsak a ka lawm khawp mai. A rinawm viau tura han ngai ila unau pakhuma min vil uluk khawp mai a, a nghet tha em a kunia em tih vel mi lo judge a ni ni hian an unauin an unau awm chhungin. An kutah a pan a dah deuh a nia a nghet tha hle tur a ni tih hi kan thupui hi ni ve deuh thin a keini hnathawk hi chu thiam ang tawk mi angin englo lo mahsela nghet tha se rintlak sela tih hi kan duhthusam a ni thin ve thin a. Ka hawn chho hian min duhsak liam liam thin a, ka lawm thei khawp mai. Hian inchhung atanga inchung chhohna in tlak dal leh lo a nia step hi a lian bik vak lo a, duhthusam ang tak pawn kan thiam lutuk bik lo a a. Theihtawp han chhuahsak kha kan tih tur a ni ve mai a, ka pangura pawh min vil lan tum ve thin na chu a eng lutuk hi a ti hlei thei bik vak lo a ni luah lut ve thei tep tawh tur a ngai a tual cheng hi nuam a nia tihian kan hawl kual leh thuk thuk a rawng hi hnawih nalh khawp a. Rawng hnawih pawn thiam khawp mai saw lai tlang lo lang saw far tlang a nia umm hei mual veng tual cheng mual veng a nih hi naupang infiam te pawh an mawi khawp mai umm an chhak lampang pawh an lo hnawih nalh tawh khawp mai u dawngi pawh a buai loh loh e umm tichuan kan finish ta a. A thlangah hian room bang an ping leh dawn a tlai hian step vawn chhuan kan han siam leh a ka zing chhuak nen eee khei kan tum hunah pawh kan zo thei ta chiah lo a ni umm lehlam pang vawn chhan tur saw kan buaipui leh dawn mek a kan thim. Dawn ang khawp mai kan nu pawh buai loh loh e umm thil inchhung lam te pawh khan hawl kual tha leh a ai chiang zawkin umm nawh te hi a duang in ruahmanna tha lova nawh pawh kan innawt mam lutuk thei lo a ni. Tihian zanah chuan inkhawm ban dawnah kan zo ve thei hram a lehlam pang hi kan han buaipui leh a tih hi chuan a rawng hnawih a ni tawh mai umm ka lawm khawp mai ka pangura te chhungkaw chungah. Umm tunah hianin madam buangi te dragon fruit leh pot vel dahna tur ka siam sak leh ka ti a hian ah tha thlep thlawp viau ang a chungah hian pangpar leh eng eng emawni dang a hnuai berah hian dragon fruit ho hi dang a. An zam chiai mai dawn ni. Thir hi kan hmang lian lutuk lo a, kan han do khawng deuh a ngai ve a. Tual cheng hi chu an vawm a nia aw masawn pawh hi chhuk thlak lam hi kan hmu phur thin a khi lampang khi Burma tlang dung lam a ni tawh a umm far tlang pawh a lo lang leh. Khawi hmun atang pawh hian a lang thei deuh tho emaw tih mai tur a ni buk a ral lo atang hi chuan. Mawi thei khawp mai umm tihian ka han en lo a hetiang deuh tiang chiah hi pahnih dang kan siam leh dawn a ni umm lo rah thlum tui lutuk seng tur lo awm teuh rawh se kum 20 26 chibei kan buk tha ve leh hrim hrim ang chu viewer te. Umm kumin in tan kum tha lo ni vek rawh se mutui.